Chuan a duh apiang tan Pathian thu atanga kan hriat thiam loh te, kan hriat chian duh te a zawh thei e. Tih hi a ni a, kalkawnga riah hmunah chuan Lalpan Mosia chu a zuk tawh a, tihhlum a tum ta a. Tin, Debori chuan mei lung a la a, a fapa serh chun chu a tan a, Mosia ke a tawh tir a. Tichuan, Ka tan pasal thisen chhuah hmang i lo nih hi le, a ti a. Chutichuan serhtan avangin pasal thisen chhuah hmang i lo nih hi a ti a. A ti a, helaiah hianin kan zawh chhan tak chu i Pathianin Mosia kha i a mite serhtanna ah a tir a, a nasa hle mai a. Amaherawhchu chu khati khawpa kha hring pawh khan Lalpan a tir lui a, i Lalpa thu vawi tak maiin Mosia kha kal ta a ni tih kan hmu a. Khami a kal tawh Chung reng si khan nge tinge kalkawngah khan tihhlung a zuk tum leh tak tlat chhan kha Pathian in tih kha a chhan theih chuan Helai thu atang hian zawhna hi rawn lut fo va, rawn lut nawn leh zaninah an chhang nawn leh ang. Exodus bungli chang 24 leh hnih nga leh hnih ruk a ni ang chu, hnih li atanga hnih ruk. Tin heti hi nia kal kawnga riah hmunah chuan Lalpan Mosia chu zuk tlawh a, tihhlum a tum ta a. Helai hi i zawhna rawn pianna tak chu a ni a. A chhan chu bung thumna khan a koh thu kan hmu zo chiah si a. Khati khawp khan Mosia chanchin a pian tir atanga Pathianin a venhim dan te, Faroina Hebrai nausen mipa tawh phawt chu tihhlum zel tur thu a pek laia i a nu leh pa ten nausen hmeltha tak a ni tih an hmuh khan Mosia hi an lo zuah a, chhanhim dan an ngaihtuah a, tichuan a tawpah chuan Faroa fanu a fapa chuan bawmrang an dah chu a hmu a, ama fa angin a la ta tih te kan hria a. Chuta tang chuan Pathianin a koh chhuah dan kan hmu vek si a, engatinge helaiah hian chutiang taka Lalpa ina a mi Israel te au thawm chhanga anmahni chhan chhuak tura a bel ruat a ni si kha engatinge tihhlum a tum tih kha zawhna awm tak pawh a ni. He zawhna hrethiam tur chuan chang 25 leh hnih rukah khanin a chabi min pe a nih chu. Tin, Zipori tih kha Mosia nupui a ni tih kha lo hria ila. Midian hmeichhia a ni a, Israel mi a ni lo. Chuvangin Midian ho chuan servun an tan ve lo a ni. Servun tan hi Israel fate nena Pathian thuthlung a ni a. Chu chu Genesis bung 17 ah khan Abrahama hnenah Lalpan thupekin a pe a ni. I inchhunga mipa tawh phawt chu hnam dang pawh ni sela an sar an servun an tan ngei ngei tur a ni ti a ni. Chu chu nang leh i thlah te inkara chat kum khuah tana kan thuthlung tur chu a ni ang a ti a ni. Chuvangin Lalpa thupek a zawm lo avangin Pathianin Mosia tihhlum a tum a nih chu. Chulai takah chuan zawhna lian tak pakhat leh chu enga tinge Mosia khan a hre tho awm sia chhan chu a naupan lai khan ni e nausen a nih laiin Faro fanu fapa chuan a inbual lai kha hmu a, fa tan a la a. Amaherawh chu kan hriat tur chu Miriami khanin a inthla ve zel a ni. Chuan Miriami hnenah chuanin Faro fanu fanu chuanin i Hei hi min lo enkawl sak la a tia, aw ka lo enkawl enge ka lo enkawl sak ang che hei hnute pe tur khan a nu hnenah khan a hruai ta tho a nih chu. Chuvangin Jacobedi chu chu Mosia nu dik tak a ni a, Amrama kha pa a ni a. I chu mite bulah chuanin hruai a ni ta Mosia kha. Hebrai mi a nihna kha a hria a ni tih a hriat chian em em na pawh Hebrai mi Sal ti tawh mai ang aw khang lai kha chuanin sal ang khan ni ta a. Aigupta sipaina a sawi salai hmuh khanin a tuar lo a thin khan Aigupta sipai zawk kha a sawi sal hnum a nih kha. Chuti khawp chuan a Hebrai pui te kha a tan a, Hebrai mi nihna ah khan a chiang lutuk tih kha hriat a nih chu. Chuvain helaiah hian servun tan chungchangah pawh hianin rui lo hai loin Mosian Pathian thupek kha hre chiang hle tih kha hriat tur a ni. Enga tinge chuti si, amah chu servun a tan tho a nih chu, amahna tan loh avanga Pathianin a tihhlum tum kha ni lova, a fapa te zawk kha a ni. Mipa an ni a, chhan chu helaiah hianin a fapa, aw, a fapa tih kha hmu a ni, kan hmu a ni tiraw? Chang 25 na chuan tin Zipori chuan mei lung a la a, a fapa serhvun chu a tan a. A chhan chu Pathianin a Mosia zuk tlawh a tih hlum a tum a kha Zipori khan a hmu ve nih chu. Chuvang chuan a fapa serhvun a hma zawng pawh Mosia in a tan tur a ni tih a sawi pawh a, ani Israel mi ni ve ta lo leh fate khawngaih ta reng reng chuan in tan lo ang te pawh ti aniang chu. Tan duh miah lo khan a pasal Pathianin a tihhlum a tum tih a hmuh chiah kha chuan a ngaingam ta chiah lo va, a fapa serhvun chu a tan nghal a Mosia engatinge Mosia Ke a tawh tir a tih kher kan tih chuanin i Mosia kha tihhlum a nih loh nan a nih chu. Pathian thupek kha Zipori pawh hian a hria. Mahse Israel te Pathian kha a Pathian ve lo avangin a thupek kha ngaisang lo a ni. Amah chuan ni ngaihsan leh ngaihsan lo lam a ni lova, Mosia ina a fapa te servun ni riat ni a tan tura kha tan lo avangin i tihhlum a tum a nih chu. Chutiang khawp chuan Lalpa hian a thupek te zawm hi a ngai pawimawh tih hi. Heta tang hian kan zir tur a ni. Mosia a mite chhan chhuak tura a bel ruat mah kha Lalpan a thu a awi loh chuan tihhlum a tum a nih chuan kei leh nang lek phei chu min va dim lawn lo em tiro. Chuan Pathian thupek zawm loh hi a hlawm em em a ni. Chumi avang chuan thenkhat chuan e chuti chu servun tan ve vek tur a nih chu an lo tih takin thuthung tharah chutah chuan chiang takin kan hmu a. Krista Isua thisen a tlan tawh te tan chuan kha kha ngai tawh lo a ni. Thinlung serh vun ta ne hi pawimawh zawk a ni. Chuan ka tan pasal thisen chhuah hmang i nih hi le a thin ur ang a nih hi hi. Pasal thisen chhuah hmang a ti awmzia chu nangmah avangin ka fate serh vun tan a ngai. Ka haw lutuk che tihna a nih chu. Ngei lutuk chungin a rawn vawm thuai a nih chu. A ti lo ngam tawh bawk si lo, Mosia thi ai chuanin a fate servun tana kha a thlang ta zawk a nih chu. Chuan kan chian loh takin, chu chu a chhan a ni tih kan chian loh takin hnih rukna tih hian a sawi zui leh a. Chuti chuan serh tan avangin pasal thisen chhuah hmangin ni i lo nih hi a ti a, a ti. Aw. Chuan thisen chhuah hmang pasal a ni a tihna chhan chu servun tan a ngaih tak vang kha a ni. Umm. Awmzia chu a hma pawhin Mosia khan Pathian thupek chu a hria a, Zipori pawh hrilh a, servun tan tur ni riat ni a ti a, mahse langin ho mai mai lo ti a niang chu. Aw, keini Midian hoin khatiang kha kan ching ve lo te pawh a ti a niang chu. Mahse Lalpa ina a bel ruat ta tanana na kha chu a lo duh tui em em a, a thupek te zawm tur khan Lalpan a phut tlat. Chuan a fapa te servun kha tan ngei ngei turin hnam dang nupui a neih pawh ni sela a fa pa te ni avang khanin an servun kha tan sak a ngai nih chu. Chuvangin helaiah hianin i Pathian dang bia hnam dang nupui a neih buaithlak zia pawh kan hmu nih chu ti leh zel ang aw. Chu chu Korinth thawn hnih bungruk chang 14 ah chuanin ring lo mite nena rual lo taka nghawng kawl bat dunin awm su tih kha awmzia chu a ni. Duh dan a inmil lo a, Mosia thil ṭhel a nih hi. Maw, chhungkaw lungrual loah chuanin Pathian rorelna kha a lo thleng ṭep a, a tawpah a nupui kha herh harh chhuak ta hlauh a, a hun takah a fate serhvun a tan ta hlauh a, Pathian a tihlawm lo a nih kha. Chuvangin Mosia pawh ni rawh se, a bel ruat pawh ni rawh se, a nihna takah chuan a bel ruat te hi nia Lalpan a duh tui hlei hlei. Maw, a thupek zawm tur hianin Thik khawpin a duh hlei hlei a ni, a bel ruat te hi. Chuvangin Pathian hriak thih nih hi lehlama kan zir leh tura chu a hlu viau, a ropui em em a, mahse ring mawhphurhna a sang thung. Tam tak chuan Pathian bel ruat nih te hi kan chak em em a, tha tho mai. Mahse maw a mawhphurhna lai leh a thu awih loh hlauhawmzia hre tan lo chuanin ni e, an lo phur satliah ve viau mai thei a. Aw. Nih chiah hi chuan a dan hi dang a nia aw. A thu lo a kawi khat pawh kan kal pen chuanin kan ri nghal fawk mai nia. Mosia atangin i zir ang chu chu. A hriak thih te kawng hi chu maw a duh tui bik. Beram ang mai mai na inkawl ve lo nih chu. Beram pu ni tur a hriak a thih tawh te lakah hi chuanin a phut pawh sang. Chu chu thuthlung thar ah la ni reng em a nih le. Maw a khang te chu thuthlung hlui lawm tih ching ho hi chhang lawk ila. Jakob-a bung thum chang khatah chuan inzingah mi tam tak zirtirtu te awm suh se. Zirtirtu te chuanin rorelna nasa lehzual kan tawk dawn si ti tlat. Chu ala ngai reng em? Ngai reng e. Tin, Beram pu Beram te sawisak ching ho kha An thuneihna hmang suala beramte duh dan dana duhdah taka lo titute kha Mathai bung 24 ah chuan Lal Isuan a rawn kal leh hunah chuan chung beram pute chu bung hnih a chhuang tih kha kan hmu leh bawk. Chuan beram pute mawhphurhna hi a na mai lo a. Tita leh Timothea kan chhiar chuanin i Kohhran enkawltu beram pu ni tura Lalpa ina a duh tuizia kan hmu bawk. Qualification kha inchhiar ve thin em? Aw, a na mai lo tiraw? Nupui pakhat nei mi, kawp kual duah nupui then a ni tur a ni lo a ni. Ruain uain ruih hmang lo, mi velh hmang lo tih te, kut ram lo, thin ram lo tih te, mite zirtir thiam, Pathian thu zirtir thei tur a ni. A va pawimawh tehlul em tiraw? Chuan Kohhran hruaitu dinhmun hi a na mai lo tih hi zaninah hian i hre thar ang. Chuvang nia Ezekiel-a bungkua ah pawh khanin ka maicham atangin tan rawh, upa ho kha khawih hmasa rawh tihna chhan chu. Upa te khan mawh an phur lian ber. Nihna duh chi a ni lo tih hi kan hrethiam em ti khan. Mahse Lalpa in a kan ko a, a nghat a nih chuan hlau leh khur chungin kan mawhphurna hi kan hlen mai tur a ni. Kohhran leh Pathian rawngbawlna ah hian nihna hi a chu a chuh chi ni lo. Chu chu chiang takin i hria ang u. Lalpan thu malsawm rawh se. A ti ke. Finna chah tih chu in kal bo pui a, nangni la in lut si lo va, mi lut tur te pawh in khap si a, a ti a. Chuan pakhat a zawh leh. Hei hi I sawi dik em aw? Luka bung 11 chang 12 maw? Bung 11 chang 52. E, e, 12 tih emaw ka tih vang a ni e. Nga hnih awle. Tin, in tawngtaiin zirtir te angin sawi nawn mai mai suh u, an tawng tam avangin hriain an ring a ni tih lai nen hian an lo sawi fiah sak. Luka bung 11 chang 52. Min sawi fiah sak thei engem tih a ni a, umm chang 45 atang hian kan chhut chho teh ang aw. Luka bung 11 chang 45 atangin lo chhiar law law teh ang u. Tin dan hretu pakhatin a hnenah zirtirtu heng thu i sawi hi keini pawh min hau i nih hi a ti a chhang a. Anmahni sawi chhan thin tih kha an hre ve a nih chu. Tin ani chuan dan hretute u, nangni pawh inchung a pik e. Thil phurh hrehawm tak te mite in bel thin a, nangni chuan phur te chu in kut zungtang pakhat pawhin in khawih ngai si lo. Inchung a pik e, zawlnei ho thlan in te in sa thin a, in thlahtute thah an ni si a. Chutichuan in thlahtute thil tih te chu in hriatpuiin in rem tihpui a ni. An nin an that a, nang nin an thlan in te in sa si a. Chuvangin Pathian finna pawhin an hnenah zawlneite leh tirhkohte ka tir ang a, a then an that ang a, a then an ti duh dah ang. Chutichuan Abela thisen chhuah a chin Zakaria, maicham leh biakinn inkara thia thisen chhuak thleng khan zawlnei zawng zawng thisen Leilung piantir ata chhuak chu tunlai chhuante chungah hian phuba an la an la thei ang a tih kha. A ni ka hrilh a che u, tunlai chhuante chungah hian phuba an la ang. Nangni dan hretute u in chunga pik e, finna chabi chu in kal bo pui a, nangni la in lut si lova mi lut tur te pawh in khap si a, a ti a. Awle helai hi pawimawh khawp mai rawn zawh hi. Lalpan thu kan chhia te kan zat an malsawm rawh se. Nangni dan hretu te u ti ta a, hetah hianin dan hretu tih chu hei kan hriat angin ukil kan tih ang hi nih chu. Khang hun lai pawh khan dan hretu te kha an awm a. Lalpa helaiah hianin khawvel dan ni lovin, ih Rom Lalram dan pawh ni lovin Pathian nung dan a sawi na a ni tih kha lo hria ila. Chung dan bu te chu engchin hi nge? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers leh Deuteronomy, heng bunga te hi dan bu a tih te bik an ni nih chu. Chung chu dan hre mi te hianin an hre hneh em em mai a, Pathianin a Mosia hnena thu a pek te, ro a lo rel tawh dan te, ei leh in chungchang te, thawmhnaw hak chungchang te, hnam dang neih chungchang te, Sabbath serh chungchang te, sawma pakhat pek chungchang te, khang kha an hre hneh em em a, an hre an hre hneh em em a, inthawina leh khang chungchang te pawh kha an hre em em a. Chung chu dan hretute hian intihre takin Juda ho khang lai Juda ho khan zirtir thin a nih chu. Mahse zirtirtu dinhmun a thu si khan anmahni ngei pawh khan kawng an bo si a nih chu. Chuan an inti hre bawk si a, Pathian thu hriat tuma rawn dap a, entirna tunah hian nangni pawhin rawn kal ta a, kawng bo lo ni ta ila ka hruai bo dawn chu tihna a nih chu. In hre thiam em? Mahse Pathian khawina zarah amah kawng Isuaina ka hnena inpuanna zarah kawng chin ka lo hria a. Ka zirtir thei chauh cheu a ni, Lalpa chauh chu fakin awm rawh se. Khang hun lai zirtirtute Lal Isuan a dem nat em em na chhan chu an inti hria a, tisa danah chuan thluak a hriatna chuan an hre theuh, thlarau a hriatna in an hre lo a ni. Thluak a hriatna chuan an hria a ni, mahse an thinlung siam tharin awm bawk si lo a nih chu. Pawn lamah chuan an zawm a ni, mahse an thinlung kha siam tharin awm bawk si lo a nih chu. Chuvangin Sawma pakhat pek pudina thlengin an buk thlap thlap a, chawlhkar khatah vawi hnih chaw an nghei a, Sabbath an ser a, a bawhchhe hlek kha chu den hlum nghal thur tia au ring ber ber te kha an ni a. Mahse leng an nun chu chapona leh duhamna leh tualthahna in a khat si a nih chu. A chhan chu a chang dawt leh chi hi chhiar ula, chang 53. Tin, chuta ta a chhuah chuan lehkha ziaktute leh Farisai te chuan amah chu an tai tai ta ran a. Thu tinreng an sawi luih tir a, a tawng sual hlova man tumin an hrang reng a, an tenawmzia chu tikhan a chiang em? Pathian Fapa, Pathian tisa changa kan zinga rawn kal a kha an haw em em ta nih chu. Chuta tang chuanin kawng an bozia chiang a ni lo ami? Messia an chhandamtu an beisei em em a khan hai chiang lutuk mai pawh a ni lo in a hnuah chuan kheng bep rawh tia Pilata au zamtute khan nih kha. Inchunga pike tihna chhan chu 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 a ni. Finna chabi chu in kal bopui a tih awmzia chu Pathian thu hria angah an inchhal si a. Miten chutiang an inchhal avang chuan an hnenah Pathian thu hrilhfiahna zawt turin a rawn kal thin si a. Mahse anmahni ngei pawh nangni lah in lut si lo va ti a nih chu. Kawng bo an nih avangin engtin nge maw mite chu an hruai taih lul ang tiraw? Amah chu thuhretu leh Pathian thu hrefiah anga an inchhal avang khan miin an ring lawih si a. Hre lo ho khan an inchhal tlat kha mi tam tak tana kawngkhartu an nihna a sawina a ni. Chu chu ni an chunga pik a tihna chhan chu. Hria inti si hre si lo, hre duh te kawngkhartu ni ho kha a haw em em a ni Lalpan. Mi lut tur te pawhin khap si a, a dik reng a ni maw? Tun thlengin a ni. Juda Rabbi hote hian i Zef Porat a nia, amah pawh Rabbi a ni a, mahse Rabbi ni chung si khan Lalpan a khawngaihna chantir a, khai chhuak a piang thar ta a nih chu. Chutah chuan maw a sawi chu a testimony ah chuan kan inchhungkhur ah chuan naupang te kan ni atangin kan pi kan pu te atang khan Rabbi an ni vek, Rabbi chhungkua an nia maw. Tah chuanin zirtirtu tihna chu Rabbi tih chu Pathian dan zirtirtu te an ni. Tah chuan kan vawng fek fawn em em mai a, dan te kut te ni leh khang zawng zawng kha kan kan zawm a. Chuan Torah, Pathian dan bu, a Bible dik taka kha chhiar ka tum a vawi khat chu a ti, ka pu chuan min khap a, i hrethiam chuang lo ang. Rabbi ho in an hrilhfiahna commentary hi chhiar zawk rawh min ti nih chu a ti. Chuvangin i tin Kristian te kan pawl hian hlau em em mai Kristian va biak a va kawm te Kristian thian neih te hi an phal lo a min khap tlat. In hrethiam em tikhan tun thleng pawhin nunna kawng an hmuh theih lohna tur atana kawng daltu te ni tlat a nih chu. Dik tak chuan maw Pathian thu tak Bible hi an Torah an Tanakh hi chhiar se lang chuanin pian tharna tur khawp hi hetah hian a inziak. Isaiah bung 53 te entir nan a vuakna vual te tihdamin kan awm ta. Kan natna te phur a, kan lungngaihna te phur a. Maw vuak thitlin a awm thu kha an sawi a, chutiang chu Lal Isua lo chu tumah an awm hleinem. Chuvangin Isua hian Messia a ni tih kha Isaia atangin an chhui chhuak ang tih hlauin Juda ho chuan Isaia bung 53 chang li leh chang nga hi chhiar an khap tlat a nih chu. Chungte chu in hria. Pathian thutak chhiar an phal lo va, a hrilhfiahna, hrilhfiahtu intihria te ina an ziak a chauh kha mipui mimir hmaah hian an chhawp chhuak duh a nih chu. Engtin nge maw an harh chhuah leh ang le? Chutiang chiah chuan khang lai dan hre mite khan an inti hre em em a, Pathian thu tak mi kha mipui mimirin an chhiar an phal bawk si lo a, keini sawifiah bak hi pawm a ngai lo, thil dang zawn zawn a ngai lo. Kan sawi hi pawm ula ni mai, nangni mi mawl ho, engmah zir ve lo ho, an ti a. Chuvangin nia Peter leh Johana te pawhin Pathian Lal Isua Krista ke bul an zir khanin Rabbi an ni ve lo, engmah an zir lo. Zir lo chunga maw huai taka Pathian thu an sawi kha mak an ti reng a nih kha. In hrethiam tawh em ti khan? Dan bu te kha an zir chip chiar hlei nem an ni kha. A hriat chuan hria. Mahse, lehkha ziaktute dan hre mite ang khan an hre ve lo. Mahse hre lo, mahse Lal Isua ke bulah an awm a, Thlarau Thianghlim an chang a, chu Thlarau Thianghlim chuan huaisenna a pe a, hriatthiamna a pe a, huai taka, fiah taka Pathian thu puan chhuah theihna a pe a. Chuvangin Isua hnenah an awm tawh tih an hre ta a nih kha. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, chuvangin tinungtu chu Thlarau ni tih bawkah khan kan kir leh ta a nih chu. Pathian thu hi chip chip mahse mi hian Thlarau Thianghlimin a tih nun loh chuanin an bo satliah mai pawh ni loin midangte kawngkhar saktu an ni thei a nih chu. Le, chu chu Luka ziak chhanna lo ni ta sela, i zawhna pahnihnaah hian kan lut anga zanin tan chuan kan duh tawk dawn nia aw. Luka kan sawi zo va Mathai bung sarih kai ve thung e bung rukah maw bung ruk chang sarih zawk aw Mathai bung ruk chang sarih tin in tawngtain zen tel te angin sawi nawn mai mai suh an tawng tam avangin hria in an ring a ni. Helaiah hian tawngtai dan tur la Isuan a zirtir te a zirtir a keini pawh min zirtir a ni. Zentel a tih chu sakhaw dang bia te tihna a ni. Juda ni lo tih kha ni bawk a, amah chu Zentel helai a hman dan taka hi chu Pathian nung Jehova be ve lo ho tihna a nih chu. Chung ho chuanin chung hun lai chuan tih phung an nei a, an tawngtai khan an chhamh kual vak vak zel a nih chu. Chuan an tawng tam a, hei ah mawi hnai taka awiawm taka an chham an tawngtai chuanin an Pathian biaka khan a hre turah khan an ngai a nih chu. Chung ho tawngtai dan chu la ve sum in ti a nih chu. Pathian hian maw engti a tih? Chuti chuan anmahni angin awm suh u, chang riat kha chhiar chhunzawm teh ang. Anmahni angin awm suh u, amah in dil hmain in pa chuan engte nge in mamawh tih a hre reng si a ti nih chu. Chuvangin kan dil hma pawhin kan dil tura kha Lalpan a hre lawk vek. Pathian tih lawma engtin nge tiang Pathian hmaa in in tawk tar tum ni awm taka tawngkam thuai thlum kual vak vak a hi tul lo anih chu. Ka nau ela sawi chu ka la hre reng a, i hetiang Lal Isua thupek kal hian kan che tawh anih chu. Mipui hmaa hei tantute an lo ni ta tiraw an tawngtai te hian Mawi hnai taka fel fai taka chham thei kha a ni tawh a ni tawh tunah chuan an tehfunga chu. A rilru takin a ni chuan a tawngtai a, va han naupang chhia e an ti tih kha hlawh ta a nih chu. Engvangin maw? Mite ang khan nalh takin a awihawm takin a a hruai thlum ve thiam si lo a tawngtai kha. Thinlung takin a tawngtai a kha kha. Aw. Tunlai lo a ni tawh a nih chu. Chuai Kohhran huang chhungah pawh hian style ah hian kan kal ral tawh a nih chu. Pathianin enge duh style ah a buai lo. I cham duak avang khan a ngaithla chuang lo. I rin leh rin lo ah a innghat zawk Lalpa chu fak hian awm rawh se. Kan rin a, Pathian hnena kan dil tur hi kan chian bawk a, min pe thei tih kan rin bawk chuanin chham duah a ngai lo, kan dil turah hianin lut nghal ila tawk. Lalpa chu fak hian awm rawh se. Aw, chuvangin chham duah ho kha rau a maw ti reng reng su. Aw, a rau tak tak hi chu to the point an tawngtai a, chham duah tur an hre lo an bang daih zel. Pathian biak reng te chuan enge chham duah ngaihna chhan. Maw, nilengin kan inkawm reng alawm, kan inbe reng alawm. Chuvangin kan mamawh kha Lalpa hei hi a ni e, Isua hmingin tawk chham duah ngai lo. Damna i dil sak duh anih chuan dil pawp rawh. Sum leh pa i nge i harsa dawn anih chuan dil pawp rawh. Kha kha ni mai. Lalpa, zir lawk ang aw. Ti an tawngtai thin. Tunlai chu kan chhungkua kan harsat chhoh lai tak a ni a. Mami pawn a mamawh a sawi a, leina tur ka nei si lo va, tih kual vel a kha ngai lo a nih chu. Lalpa kan chhungkua in sum leh pai kan mamawh a, engkim i ti thei a, Isua hming ka dil a che. Tawk! Enge kur kual duak kha ngai hlei nem maw? Chuvangin Pathian hi han enge Pathian hma in show hi kan tum amaw tih mai turin hei a nuihza thlak dawn lutuk a nih chu maw? Nge a thin ur thlak zak zawk dawn ka hre lo a, Pathian rilru ka hre ve lo a. Marawh chu lemchan tumah hi a ngai thei lo tih erawh chu chiang takin a sawi a nih chu. Nun tak nei a ngai unau te u, nun tak nei a ngai. Chham duah sakhaw mite anga. I Pathian tih lawm tuma hi eng tihna mah a ni lo. A hre vek, i dil tur pawh i thinlung zawng zawng nen lam khan i cham chhuah hmain a hre vek. Chuvangin Lalpa hi tlang takin dawr thin ang che. Chu chu Lalpa duh dan a ni e. Lalpan a thu malsawm rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan lawm e. Kan ei khawpin chaw min pe leh ta lawm thu kan hrilh a che. Lalpa mihring hian tu tu te maw tih dan te kan la a. Mahse Lalpa zaninah hian i thu taka min hruai luh avangin lawm thu kan hrilh a che. Nun tlang hi i van duh em? Lem chang hi i van ngai thei lo em? Zaninah hian Lalpa chutiang taka tlang tur chuan min pui ang che. Tin Lalpa, dan hre mite pawhin an inti hre em em a, kawng an bo lo i si a, chutiang chu kan van tam tawh em? Mahni pawhin a kawng chin hre lo chuan engtin emaw midang a kawh hmu ang le? Zaninah hian Lalpa khawngaih takin Beram pu tha min pe ang che. A kawng chin hria Beram te chawm thei leh kawh hmuh thei tu kan mamawh a nih hi Zoramin. Chutiang chu min pek avang pawhin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa i ram leh fel la chauh hi min zawn tir ang che. Thil dang hi chu e a beh bawm chauh a ni. Ro dik tak te hi min man fuh tir la. Chatuan atana ro khawl dan min zir tir la. He lei hi chu khualzinna ram mai a ni tih hi min hriat nawn tir fo loh chuan inben bel hi kan lo tum leh mai thin. Chuvangin Lalpa, kang hlang taka chatuan thlir ran chunga nun dan min zirtir ang che. He leiah hi chuan i duhzawng ti tura pianga nunga che a thaw ve mai kan ni tih hi min hriat nawn tir fo la. Lal duhzawng kan tih zawh chuan i Lalpa nun pawh thla hlel lo khawp a, i ram ngai turin kan rilru min siam her sak ang che. Min Kan rilru hi nitin i thu takin siam thar zel ang che. Lal Isua Krista thisen min tlantu kan Lalpa duh tak hmingin kan dil a che.